kan agenda mabak ani hei chu kan la in ron tlang ang mi pui hua pin ngai dan siam en non su trul kan ti hot mai na ron trul kan ron anga helai hen ka soi du chu mi zo zinga hian lem chan na hiauma committee ya kan ngai dan le mi mal kan ngai dan inang lo hian min ti buai ni a hu hawa kan kala thil kan ti tluk khi mi malin kan du lo zong ani tlat sia chu a committee kan soi lang ngam le si lova committee kan han rel hawa a mi mal te ten kan honga tha kan ti le mi si lova helai tak kanom dan kan ban sanangai lem chan na hi committee apo ni se kan ngai dan chu kan soi turani committee lo apo kan ngai dan ka angai turani til hi adan dik ta kalpui kan han tum trana corruption hian zung alo kai thu khop mai kan rama hian sorkar na thok ate ber atanga chung lam sa tak thleng hian thil lo in thlung lak lo to ngai lo nei to thil danan lo ti po riat to lo ngai nei khatianga lo compromise to kha au mani chu dan ani miao lo awangin ti top kan tuma abik takin kan home minister in thei top achua chu ta chuan dodalna chu an sa khop maya khuwa kan lo tlai tre pa kan ngai ni tram khat hi sorkar pa ngai khanei le taila chumin wa chuan zpm lo sorkar taila kan ti thei to lo mai thei achan chu khung in ria Latin America te po smuggler ho dodal tu party reng a sorkar thei to lo ni katiang states ka kan lo thleng trap to mi zo te hian chu wangin dodal na ana sa khop maya ma se hei chu kan pal tlang don khop mai ni kan pal tlang anga dan anga thil ti hi pang ngaya kan nei huna omanga chuan kan kal dik mayang then khat chuan min hokopang an pocket money te an lo mang het bia lova lo khosa thei te pon mani chung ho chuan min hokopang kan tlak na turin thei to pon beidu hialang in than le po amar se tlak khuamin kan ti don kan ni chuan